he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie kumsanga zakwa somni pali July thakhan Cleo short le Phoebe short te fanuni turin Elizabeth short hi Massachusetts alo pianga naupangte ni lain anule pa te hi anin thena apa hi Vallejo California lama apema Elizabeth chu anu Phoebe bula omin Massachusetts an cheng chunzom ta ani Elizabeth ron tlerol chhotran chu ati tuai anal lea mitmeng sing no ngal samdum nung nal em nein apian anal le boka tuikang nga zan te hian abula thut chakin tlangwal anin buan de wai reng niom tak ani tlerol dangteang bokin kumsom predaron tin chowa chuan fanu fel han ni lo vel te kha changkang riawin aron sheve chana han hotlai zeu te po no malo di chho ve chan ta Massachusetts huam chunga in pen parik ngot chu adu khop ta bik lo heti hun lai hian California lama om apa nen khan online bepop ve renga apa nena chuan an khuwa chhuasana du thu te awashil thina ti chuan apa chuan abula cheng tur le in chung lo en kola in lo ngak turin a omna Vallejo lama acha pheita ani ti chuan Elizabeth chu Massachusetts chuasanin Vallejo California lama chuan awain sonta mahse apa bulawa thlen chuan anin cha thlen dan let ling thokin a om tatlat mai in chung chet le rong bol lam reng ngai sak ta hlek lo maya khopui chuang chuak ti taka tlaiwar thakin a party ta hamareng maya chutia fanubet boy ne na chen dun reng chu apa po chuan lo ti thei tawak biklova reiponin kolmain a chhuati le taringot mayani amai ro chu Elizabeth chu Massachusetts lamalet le atum to biglo khopui no lo feel velak lo to ek na ngaya va ek le kha thil chak om tak ani big tlat lo California nun zalen le du dana om theina khan a hi bet ve tlat to ni ti chuan military base exchange camp ku ka na avmu ve ta lau maya thako chunga tho nuwa bang lein San Diego lama ain son le ta ani San Diego a hian ro man na fel tak nei sa kal ni lem lova a mang thovin thil thar ton du wang ani ber chum khat chu nai theater thok me che pakhat Dorothy nen anin tong fuwa anin mutir phata tangin an ti tia kal tluang em maya Elizabeth chuan omna mai tur nei lo thu te chu an ti ti kar laka chuan an zep tel zeu boka Dorothy chuan alo lai nat ngang maya a chen na lamaron include ve turin a som ta ti chuan December kumsangkat zakwa somli preda tanga January kumsangkat zakwa somli pasari chung chu Dorothy na chuan a khosa ve ta tlakhat borvel om nuwa shing nun kongzo sang turin Dorothy in chu a chua san le ta ani akal don hian mi pa pakhat reta ti hming puin ahun lai karnal le changkang berpol ni pha stud baker kupin aron shruaya Dorothy nen du sakna chitin reng anin hlan mol nuwa Elizabeth le reta te chu an tlan chuak ta ani ole kan kal thui main like ka han pele lokila tin he channel hi lo le subscribe lo ni chuan khongai min subscribe sak ve hala notification kai on page chuan video thar lo chua piangin if farziat thei don ani classic cover zo lai tak mai January ni sompanga kumsangkat zakwa somli pasari ania Norton Avenue Los Angeles cheng Betty Bersinger chu afanu nen zingdar som vela pekok dor lampanin an kaldun naka chutian kalai chuan Betty chuan kongsira engemolo letreng hi awamua atira chuan enge ni po ashemai lo adang vek maya thomno dor vela an mantrin milem angkhai motia mahse awa en chian nak chuan mei cheruang alo ni reng mai ranglutukin chenom nai bera atlan lut ngala police an call ta ani an call don bozuin police te chu amun an ron thleng thuaya atira chuan case dang ang tho turan ngaya amai ro chu
mit nge an va mu ta ka chuan tual thana satlia mai ani lo ti an hre thiam ta an ruang va mu chumo alai pong omna chak dewa hian atak sa chan vein aloin tan bung mok ani chumole chumai chulani lo sarwakin alo ma akonga chin hnuailam zong chu atak sa bung sang chunglam omna thlang dewa alo ombok maktak main ruang omna chuan thisen farkhat po mu turom mi alo maya anute dinglama in hlep thlalloka akezung puitina nail polish sen lar lutuk mai hi ain noi boka tin achala thuk taka zaina hnu ma om mai baka a khel dinglama sapho om mun game lar tak pakhat tik tek to khelna lem aom boka chu mai chulani lo jokar moyang main ain zai thler duai bokani rong om dananen chuan amo phurtu miswal chu anuna rong hle ani ti hairwal ani lova tin an sei sakna sat dana hian an ruang char hian tu poinge a soyang leo ti han ngai tua zui wang lo thei ani lo a maile atak sadang han en chuan a thilai hian a bok khup ti hriat theya tin a ngong vela chuan hruia hlin na hnu ma an hmu mai baka a ban re ka po phuar be ani ti hriat theina tur hnu ma alo om boka arwang bulvela chuan thisen pakhat ma muni lo wangin amo phurtu te hian mundanga an thatanga helai muna hian ataksa hi anron hnut chia ta ni in alang police te chuan an ruang chhar chu luk takin an endika soitawang khan sarwak vek omania wangin ama hriat theina tur thil engma mu tur om lova chu wang chuan jane do ti minglem puttirin police lam chuan ruang da thatna hmuna an la pheita ani rinhel tur le chui zui mai turan hmu lo wangin 911 lo call tu beti bersing ri chu zong chuakin thute anan zot fia amai ro chu thutam soi tur nei lo wangin an hotir le deuh ngal mai ani police te chuan an ruang chhar chu tunge ni ti an hriat theinan a fingerprint te anan la police station na fingerprint dangan lo lak to te nen anan en mila van nei thlak takin amil puin mut chuak ta hlau mai an ruang chhar chu tu dang nilovin Elizabeth Shorty alo nireng mai army base a tholai khan kumatlin main azuin laiman alo ni toa chu wanga FBI database a fingerprint chu lo om ani achung te zinga an hriat chhuah theile an biak thei masak ber apa klio chu afanu thi thule arwangan chhar thu chu hril tur chuan police te chu an va thok chuak ta awa han phurom don lo tak em kapu ifanu ruang kan chhar ataksa mun nia zaibunania tia va soyangai donania thil chakom takani don lo amai ro chu zual ko na chu an tho angai siani ti chuan vale ho chu an va thleng phea amai ro chu an be se lo dan dain klio chuan alo ma chhona afanu rong takatha ni thuan an hril chuan enga te vakalo ngai lova arwang hlom tur po akal lo tur thu lo soi tatlat mai chuti lai chuan Massachusetts lama om Phoebe Elizabeth nu chu an lo be pop ve thei hlau maya ani ro chu chanchin a hriat rualin California lampanin aron thlok ta ngala aboral ma thakhat chung lo chen pui to Dorothy po an be pop ngal thuaya Elizabeth chanchin chu a hriat ang te soi turin station lama an ko ngala Dorothy chuan police te bula chuan a chhuah san don ni khan mi pakhat retati mingpuin stud baker kup kara alo hruai thu a soya chu thuringot po chu police lam tan chuan poimo heavy takani ti chuan kar phur chuak tu retale a motor chuan an chui chho tran ta kotthler kiltin kiltang dap kwalin motel zonga an zong chuak vek boka ti chuan December ni som pakwa khan vanei thlak takin Pacific Beach a motel pakhat kota an motor zon mek 1939 Studebaker Coupe chu an va mufu ta motela chuan an mi khwal chu motor nei tu pa chuan an chui chiang ngala a ming chu Robert Manley ani ti an hre theita a thalak omang te dap khomin Dorothy chu anan hmu lea chu pa Robert Manley angei chu Elizabeth lo hruai tu chuan ni ti Dorothy chuan a fin fia theita ani
ti chuan rin hlel kai ber Robert chu anan chui chho chanta South Beach California chengin nupui nei lai ani thute sales engineer hnathawh mek ani thute an hre theia tin January ni som pakua ruang charni atanga ani hni na khan a thian pa pakhat herianen San Francisco lama an local day ani ti te an shele ta zel maya purabar chu arin hlelom ta tel mai tin chutia anrin hlel number 1 bulalom veta chu police te chuan heri po chu chui zui ve tha hriin aina an vakal chil veta chuta le rin lo takmai in heri garage chuan Robert car chu an va mule tatlat mai chuta zet chuan nu chi tu te chuan an kal sual lo tian in hria an thian dun lo let le hun chu an ngak tangat ngat mai ani ti chuan ni nuwa heri le Robert te thian dun chu an lo let le tangeya Robert chu police te chuan lo kai sang halin a motor te chuan an endik ngala police station a Chhuain thuan an zot fia rinlok ang ngein Elizabeth thina chuan in nam noi na nei lo thu a soi ngala amai ro chu nu chui tu te chuan an oi mai big lo lie detector call mangin an dop chalea amai ro chu vai nian test nuwa po a pass tlat maya ring hlel viau mahse manchat na tur fin fianan nei silova an chuale taringot maya han chui zui tur midang an dap kwal le alo ngai don ta ani thaliama mason na lom thei chuang lo tutar lokhom tu te lam lain a bawr kan vohot na samai sia Los Angeles le che vela chuan ti danga leng meu lo Elizabeth chu aming lema Black Dahlia ti an vua saka hei hi ahun laia film lar tak pakhat mingani mai pialama Elizabeth hi thomno dum lamain me awangni in an soi ruang charna venga om abikin meichia te chu hlaule thlabar emin anom tareng maya misual amo phurtu berla shetalani silo tu chunga po athleng thei ti hrein an doi dui to maya an venga chuan him lo ria va in hriatna te an lo nei chanta ani hunakal zela nikhat chu Los Angeles Police Department chuan lekhathon maktak mayan dong tanol mai lekhathon chunga chuan Elizabeth address book tele a document poimo engamo lo om nuala investigator te chuan chung dakal tlanga an thil don te chuan an endik ngal chara address in ziana lekha butea chuan phekhat po thlerna nu ma niom takhi alo oma tu chi tu te chuan chu lekha in po thlerna pheka chuan tual thatu address om ngein ringa amai ro chu han chui zui ngai na alo om chuang lo hunaliam zela nu chi tu te chuan mason nan nei hlei theilowa an misual zon lai mek la chu zalen takin ala hoilol lol om sia investigator te tan chuan amang an thlak tak zet to ni chutia hoina lam ber tur po an hriat lo lai chuan thusha turinom takne na tangin thil poimo tak an hriat chu belle ta hlol mai Elizabeth ruangan mu chuani January ni som panga kumsangkat zakwa somli pasari chahmadar som lemni somli panga khan papakhat aming Daniel S. Voorhees dena tian ko chu 1012 East 7th Street ele hotela in ziak lutin atuk January ni som paruka atsuak le ngala dena chuan tu te manena Elizabeth thattu ani thualo soina saviau to ani oma ti chuan an thudon bozui chuan dena chu an han zongta vanei thlak takin ama zok chu roin pehlau maya ti chuan police station a thun an zot fiata dena chuan Elizabeth short ti chu athang ngei thu soin ain puang ngal rup maya police tan chuan han thok khwailo na chi anilo dena chuan Elizabeth nen chuan athi ma kar ni liam ta tangkhan hunan mandun to thu soya Wilshire Boulevard bus mangin an leng kwal ni na soya amai ro chu an kalna mun vel te chu soilang lo thunga tin tun hnai maya in hrian ni lo thu soin kumruk liam ta kumsangkat zakwa somli pakhat dai to khan an lo in chu e khai dai to nin a soya amai ro chu anan chui chiang dewa buaina om tatlat mai kan in ngai zong ati hun lai vel hian Elizabeth hi
tlei rol te niin East Coast lama aloma ama den a po chu anu pui fanau te nen Phoenix Arizona lama anom lai dayania tin tu ma anom dun lai munom lova anin ngai zong thin nge ni ti fin fia thei pon bok lova chu wang chuan a thu soi chu han oi chi zia zang ani ta hau lo mai den chuan in ti larnan le mi te ngaihven hlonan mai do ta lo soi ni an ngai tabera ani po chuan aril ruwa boilu tuka wangin thil lo phuat chop kwal vel mai niin ain soi velea ti chuan Daniel Esvur hi sa chu an chhuah zalen le ta ani police lamtan chuan awa han ngei don tak em chutia hoilam bik po nei lawan lai chuan Hollywood lamarim nam doctor pakhat mingaron lang le ta nol mai khatia thutar lakhom tu tele police ten Black Dahlia thlaganan thedar chia khan chu doctor thete chuan Elizabeth Mel chu an lo shet chiang na samaya an lo shet chian chan po eng dang wang ni lovin doctor nen chuan an lo in zui ve zoi ni nan soya a thina chuan in nam noina nei ve takin tin a thian te chuan a ruk theng berin police te an lo shet tir ani ole kan rin hleli samithar kan lom lu tur doctor hi aming chu George Hodel ania in lama party bon ra tak hoi hot chang te hian Elizabeth chu achang tunu berang main aloin pen parna sa thei hlenin an soi ti chuan nu chui tu te chuan Dr. George chu an chui chiang dewa rinai takin alo che trop ruzek mai mi pat mei chiat na lama sul nu lo nei porngang mai hi lo nia tin zel bang zut theina tur khop sualian tham chi sang sanga loin nam mai venwal to ni ti te anan she chuak le ta zela arap thla khop mai he pai afanu kum som palimi apong suala van doi thlak takin na wala pai zuya naw chu ti tlak sak tumin thei top achua amai ro chu a hlo chama ko tanin khin rap nuwa maktak main shem lovin an chuale hi lo nia sul nu lo nei trop rem khop mai hengan un hlui te nom takte awang hian fili ma han ngai mai chu thil har sat takania tin Black Dahlia ruang fel fight taka zai somani dana khan medical lama thiam na nei kut chuak ngei nin alanga Dr. George chu arin hlelom ta tel mai amai ro chu anan dop lain in nam hnoina nei lo thua soi ve tlat sia ma han lak vak ngai na awang hle atopa kongom chunnian hriat mangin nu chui tu telam chu an cheveta pujo cheina chuan ngai thlak ruk na khol an vuata ani tin hun mandan ati ti le athil soizong zong te an ngai thata char maya amai ro chu thil thar hriat tura wang hle nu chui tu te chuan kini hi boilo na tura kan lo boem ni o tin anin ngai tua ve man hiala amai ro chu an beidong du chuang lo ti chuan le chutia do thei takan nga chau lai chuan mason na an nei thei ta February ni sompret kum sangkat zakwa somnga ania didangang bokin nu chui tu te chuan Dr. George ti chuan ngai thalea nilengin engthil ro pui ma han chin chia faktur aom lo zandare le chan velo nia chuta tak chuan thil mak tak an sheta a phone man lai me chiao thoman hriat chuan an benga verta zak mai le chuta minute ni nu loka me che tre thom an shele ta zandaruk le minute somnga nulama hi chuan tu me chia ma bulanom to ngai lovani ti an lo chin chia vek to boxi ti chuan phuru tak chungin George in chu an wa chek ta thut maya amai ro chu an phur sual le ta tlat mai Dr. George chuan meiche pakhat alo strange guis lek hilo nia tumlo puin miin apar kat lai an va phok ringot tina ani chu amai ro chu atu ka phone kal tlang bok chuan thil mak takan shelea tunchum chu ama Dr. George ka nge changin ani ve thung Dr. George chuan ti thei ka nei tolo lukhamin a mai ka tuam phui tlata ataksa chu resign ka khule vek boka chuan taxi kala tin phone a chuan a soi pop maya chuta chiang tak main Black Dahlia chu lo that ta te reng po nila an chui chuak thei chuang lowang an biak tur ber ka secretary athidai to biak ngai na om lo tia a soi chu an shefu ta
heti hun lai vel hian a secretary overdosin alo boral vele chia bok nen a thil soi chu a rapthlakin arin hlelom ta hle ani ti chuan kumsa ka zakwa somnga april tha dr george azuman turin police te chu an thok chuak ta mahse an tlai shet kan doctor chuan US alo chhuah san daih hial nia a poi zota nu chui tu te tan chuan a beidon thlak ta hlea kholai ruang rapthlak taka sei sak chungchang han chui chhuah thei mi alo chu a tlom thlak hle dona tin tlom thlak chu soilo misual chu ron chele mayangem ti te churil ruaom lo theilowa mi puilam lain police ten hnathawh dan chu an du khop lo thuan lo au chhuah pui vereng bok nen black Dahlia case chu nu chui tu te tan chuan alu hai thlak hle ani hetia nu chui nan tholai hian mi somni chuangin black Dahlia hi an thani thuan roin puanga amai ro chu han chui zui tlak tak tak om ngai lova he thil hi case makle dangdai tak chu ani ve ni heti lai hian dr george hodela fapa Stephen hodela chuan tol thatu chu apa ngei chu ni arin nge tlat thualo soi vele chia boka tunlai thil thleng chu ni se Facebook special report group vel chu alun ve cher ngatang le nikhat chu nupakhat Christine Reynolds inti fa pathum nei to hi black Dahlia tha thuin puang turin police station a aron lang vele ta hlol mai ani hi tol thatu ne in chal somni pasari na ani Christine chuan Elizabeth chu libi ti mingpu a hriat thule a bawr lai vel hian an chen dun thu a soya Hollywood bar pakata kumthum liam ta khan an in ton thule thian satlian ni lo thu te thlengin aron soi ta vek mai Christine in puana chuan thuthar la khom tu te beng polo thleng ve ngal thuaya mi pui hriat an puan zar meu chuan boruak chu nung thar vet takani hengun lai hian an puin kopte chu sapo poin an lapom thei meu lova aru kalowin phek den thak te chuan ve nge yanga amai ro chu mi pui hriat han puang zar nga man lo meu lo chu wang chuan Christine in puan nei mi pui nan soi pe dan tur zia chu kan ngai tu thei mai ome Christine in puan na chuan Elizabeth chuan mei chedanga kopsan thule chu bial nu chu Louisiani thu te a soi boka Louisian chuan bar an kal dun lai hmua a thin rimin sum zo lovin Elizabeth chu awako chuaka konga na samang khengin anin haunin ain soya anua phei chuan in haumai chu du tok lovin kudan tho chho chan ta a shoka rekin anin sual tanin ain soya Elizabeth chu atlom zok atangin atlan chia Christine chuan zuin avita chum khat mai po du tok lovin chumeng mozat avit mola ti chuan ataksa chu zaibung tanin ain soi amai ro chu hein puan na po hian thilin mil theilo om le tatlat mai Christine hian in soyangin chemte chuan vita se aruang bulvela te chuan thisen atling ngei ngoi turani lain thisen farkhat po mu turom tlat lo maya Christine po chuan midangang thovin do talo soi vel mai mayam niang ti chu zona om thelo ni le ta amai ro chu adot chia thu soi hian police te benga ver ta zak mai Christine chuan Elizabeth chu asamatan sak thule a ser chunga a hnolu sak thu a soita heizet hi chu a chip chiar tama ma nu chui tu te tan po han ngai thlak liam mai chiani ta haulo a chan chu he a ser chunga asamin no chungchang kher hi chu mi pui hriata an puan zar lo wangin amo phurtu mi sual tan bak hriat ngai na aum tlat lo ti chuan Christine chu thuan an zot fiata amai ro chu ani pon komrei po le anoi ta tel maya ain puan na chu adot phua chop mai ni thule Elizabeth chu hriat po hriat ngai lo thu te a soi le ta dai maya atu hriat a ser chunga asamin no chungchang te chu engtia hriange ni anan zota Christine chuan a thian nu pakhat police department a thokin a hril wanga lo sheve ni thu a soita confidential thil lo leak out awangin chu lo puyan boy phati na ani ber chu ti chuan Christine in puan po churin tlak lowanga inin ani po chu an chhuale taringot mai ani
hunakal zela an la chui chuak thei silo state chunga police department sang te point thei to pan lo chhuah pui ve boka rampum huapin black dahlia case chu an buai pui mup mai ani ni khat chu North Carolina lam police department te chuan tu ti hriat lo hnen atangin lem ziak pakhat hi an dong nol maya hepa hi black dahlia thattu ani hi en chiang ro ti thu hi lo in ziak kula chu lem ziak chu Los Angeles Police Department lama an thon phei ngala ele nu chi tu te chuan uluk takin milem chun lo zir chiang ngala anrin hlel number 1 awm nan hriat lo Dr. Tlan Bota George Ren Khan anin ang hlea amai ro chu milem chuan an boina la ching fel zo chuang lo eng thu thar maron hriat tir lova an lo rin hlel to sa an thil hriat sa tu te moin an ron hriat tir non leang mai ania han phur hluai na turom lem lo police te chuan mi sang hnen atangin eng thu thuem wan dong deuh renga amai ro chu han bo zui tlak om ngai meu lo Elizabeth rong taka thani ma kumsom kalta vel khan Cleveland Ohio a serial killer pakhat Cleveland torso killer anti mai hi a sang hlea black dahlia thattu in arwanga sei sakdanang chia khan he serial killer hian a victim te ruang chu chan somin an tak sabung sang a paidar thina tin ruang bulvela te chuan thisen pakhat ma muturom ngai lo boka he tual thattu nun rong takhi black dahlia thattu chu ani thei mayangem he Cleveland misual hi Los Angeles lama kalin black dahlia hi a victim nunung berani thei mayangem zon avatam em achan chu black dahlia an charman ni liam ta mai khan Cleveland lama ruangan lo char ve bok ani amai ro chu Cleveland torso killer po hi an chui chuak tamia lova mitam tak chuan Dr. George Hodel kha ani an ringa amai ro chu athi kum sangka zakwa somkwa pakwa thengkhan in puan na emo afin fiana mu malemo eng man mu chuak theilo ani tun thleng hian black dahlia case chui chua ala nilova American cold case chui chua lo zinga ngaihven ber pol tin soila kan soi swalom love a than chuan ramhnuai hnathawh ten an soya chen ka chuan a pa clear short hi an ring hlela a thi mania kara phur chuak tu re ta po khan ring hlel tu anga hle a katin pakhata nail police sen loin noi kher nen te khan an me bel ve bok ani he case ngai noma tun thlengin US mi puinan la ngaihven renga chanchin ponga kan soi kim seng kher lowang kan soi mai teo mani chuan comment section alo soi bel veula tin he case chungchang ngai dan te po zau takin han soi ve te le